Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin a rawn kan bawl Lal Isua Krista hmingin chibai leh vek ule. Vawiina kan ngaihthlak tur thupui chu kan chhehvel nun thlak turin tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Rawmbung 12 chang khat leh chang hnih kan chhiar chuan Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u, a ti a ni. Tuna ringtu tam zawk te hi chuanin kan nun dan atang hi chuan siam thatna hi a thleng thei lo. A chhan chu a hming mai ringtu kan ni tlat hian a lang a ni. Pastor pakhat thusawi ka la hriat reng chu tiang hian pulpit tlang atangin a rawn sawi a, Dan ang maia sakhua nei kan kalpui anih chuan vanram khi kan pawng lak dawn lo tiin a sawi a ni. A hming maia ringtu Dan ang mai sakhuana kalpui thin kan nih chuan kan chhehvela mite nun siam tha tur hian tih theih pakhat mah kan nei dawn lo tihna a ni. Thinlung taka Pathian rawngbawltu kan nih a ngai a, Kohhrana kan awm chhan pawh dan anga inkhawm huna inkhawm leh tawp tur kan ni lova, Rawmbung 12 a kan hmuh ang khan tirhkoh Paula khanin kan nun hi tiang hian a lo hrilhfiah a nih kha. Pathian biakna, a rawngbawlna inzawmkhawmna, hmasawnna leh semchhuahna a lo ti hial a ni. Chuvang chuan midangte hneh theihna tur atan kan chhehvel nun thlak tur hian pawimawh em em mai chu Pathian chibei bukna, Pathian biakna dik tak hi keimah hian ka kalpui tur a ni tih hi a ni. A rawngbawlnaah hian ka tel tur a ni tihna a ni a, rawngbawlna thinlung puiin biakin pawh kan pan khawm tur a ni tih hi a ni. Hmasawnna nitin Krista kan nei tur a ni a, semchhuahna kan nun atang hian a tel ngei ngei tur tihna a ni bawk a ni. Chuvang chuan Kan chhehvel nun siam tha tur atana thil pawimawh em em sawi tur tam tak a awm a, chung zinga pakhat kan han sawi tel duh chu thil phalna hi ni tlat mai ni. Uikawm tak te hian midang an hneh theih ngai lo tih hi ka sawi duh a. Marawh chu khawvela mi tam tak rawngbawlna semchhuah hna thawk thin te hi a nihna tak chuan han bel chiang ila mi uikawm tak tak an lo ni ve thin a ni. Mahse rawngbawlna thil a nih dawn chuan an thil neih ang ang hi an semchhuak mai zawk thin hi lo ni. Chuvang chuan, i uikawm em, i thil phal em, i thil phal ve viau pawh ni maithei. Mahse, rawngbawlna thilah tak hian i uikawm nge awkawm lo tih kha. Rawngbawlna thil a nih chuan kan phak ang tawk hian kan che chhuak ve zawk tur a ni tih hi tun tumah hian kan han sawi duh ni. Chuvang chuan tuna kan han sawi zawng zawng thil tam tak pawh awm ang. Heng zawng zawng hian khawvel thil thlak hlelna nun peihthla tur leh nun dan phunga inpuitawnna thleng mai hian mi a tanpui thei a ni. Chu nun chu engtin nge i neih thei ang? Ring lo mi kan tih thei a nihna tak chuan ringtute ai mah mi uikawm lo, sem chhuak nasa em em a ni fo ni. Chuvang chuan kan vela mite kan siam thatna tur atana pawimawh ber pakhat chu hei hian engtin nge thutak lo hriat ve ang? Chatuan nuna kawngah engtin nge ka hruai thei ang? Chu chu he kohhran member kan nih chhan tur chu a ni a, chu thinlung pu ran chung chuan Krista rawng kan bawl tur a ni a, a kohhranah hian kan awm bawk tur a ni tih hi tun tumah hian kan sawi duh a ni. Rawmbung 12 chang hniah khan lo danglam zawk tawh rawh u a ti a, danglam hret a ni lova inthlak danglam hlawkna a ni tlat mai ni. Chuvang chuan khawvel thil a duh kan thlanna piah lamah thil a kal a ngai a, chu chu mahni inhlanna nung nihna nun chhuahpui hi ni tlat mai ni. Rawngbawlna hi thusawi chauh a ni lova, chetchhuahna tur tam tak a awm a ni. Chuvang chuan kan chhehvela mite nun thlak tur atana pawimawh em em mai chu keimahni hi kan danglam phawt a ngai ni. Keimahni hian rawngbawlna thinlung pu lova, a hming maia sakhuana a kal ve thin, dan ang maia va inkhawm ve thin, dan ang maia rawngbawlna a kal ve thin kan nih chuan midang hneh theihna hi kan nei dawn lo ni. Chuvang chuan midang hneh thei tur hian tih theih kan nei a, Chu chu kan hmain chhawp chhuah sak reng kan ni. Tum khat chu kan thusawi tifiahtu tan kan han sawi duh chu. Kawngah ka kal lai hian ruihhlo lama buaina harsatna nei hianin rui thlen awp mai hianin lirthei lo tlan apiang te lo phar a ni. Ral atang hian ka lo hmu ve a, min phar dawn tih pawh ka hria a ni. Mahse a bul hnai kan thlen chuan min lo phar ta ngei a. Marawh chu midang ang tho chuan ka tlan tlang ve ta a ni. Thui fe ka tlan hnu chuan ka inngaihtuah phei ta a, ka hmaa bike tlan te kan en khan an ni ang dinhmun ang tho saw ka ding ve tihna a nia, rawngbawltu ka nia, mahse midang ang thoin kha tlangvala kha ka lo tlan pel ve tho tih ka inhria a ni. Chutah chuan ka inngaihtuah chhuak ta a, ka hawi kir ta ka intan a, chu tlangval chu phur turin ka let leh ta, ka va phur ta a nih chu. Marawh chu ka phur avang khan a nun a inthlak danglam nghal ngawt dawn lo. Mahse ka phur hun chhung tawi te ah khan Pathian thuchah ka sawi a, ka sawi ber chu Krista i lo kal leh tep tawh khawvel hi tawp tep tawh ni aw tih thu tawi te ka sawi a, chu chuan a nun a thlak hlawk ta a, khami ni ah khanin rui tawh lo turin duhthlanna a siam fel thei nih chu. Chuvang chuan Kan bul vela mite nun dan thlak danglam tur hian keimahni kan pawimawh ber a, tawngka chauh ni lo, a tak nge kan nunpui a kan chet chhuah a pawimawh em em a ni. Chumi tana pawimawh ber chu keimahni hian Krista nena inzawmna nung neiin piantharna nun dik tak hi kan chang phawt tur a ni. Chumi tang chuan kan chheh vela mite siam tha thei tur hian Pathian hnen atangin chakna thil tih theihna kan nei ve dawn tih hi amah Lalisua kaltlangin kan hre thei a ni. Lalisua ngei pawh khanin. Midangte hneh thei tur khan a nihna tak chuan thil tha thil mawi a sawi chhuak thin a, thil a sawi sel ve nghal ngawt lo va, mahse sual erawh chu a nihna ang takin a do ngam thin a ni. Chuvang chuan keini pawh Krista hnung zuitu nih kan thlang zel tur a ni a, he Krista hnung kan zuina kawngah hian midang hneh thei tur hian engmah tih theih kan nei lo va, Mahse amah Lal Isua kan innghat a nih phawt chuan amah kal tlang hian midang hneh thei turin thil tih theihna chakna min pe zel dawn a nih tih hi ngaithlatu zawng zawng te hnenah tun tumah hian kan han sawi dawn a ni. Isua nen vawiin zirlai lo ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin hun hman nuam ni leh nuam vek ule.